School Education Department, Government of Mizoram chuan kum danga an tih thin angin kum 2020 High School Leaving Certificate Examination leh Higher Secondary School Leaving Certificate Examination a topper te chawimawina hun Distribution of Chief Minister's Award to Toppers in HSLC and HSSLC Examination 2020 chu July ni 23 2020 chawhnu dar hnih khan Conference Hall, Education Centre, Treasury Square, Aizawl ah a buatsaih a. Chief Minister's Award semna hun hi Covid 19 hripui leng avangin kum danga hman hun aiin a tlai bakah sawrkarin inkharkhip a kalpui dan zawm chunga buatsaih a nih avangin topper leh an chhungte bakah an sikul aiawh zirtirtu tlem a zawng chauh tel tura sawm an nei a, dan zawm chungin tluang taka hun hman a ni. Chief Minister's Award 2020 semna inkhawm hi School Education Minister Pu Lalchhandama Ralte in a kaihruai a, Chief Minister's Award a nih ang ngeiin Award hming putu Chief Minister Pu Zoramthanga'n khuallian niin a hmanpui a, PS Tharlel Ruatkimi, Commissioner and Secretary, School Education pawhin thu a sawi a ni. Tunah chuan Distribution of Chief Minister's Award to Toppers in HSLC and HSSLC Examination 2020 program kan lo ṭan dawn ang a. Tunah chuan kan Chairman, School Education Minister Pu Lalchhandama Ralte welcome address sawi turin i lo sawm ang u. Kan Chief Minister Zaum tak School Education Department a thawhpuite an zirlai duhawm tak tak mai hlawhtlinna changtu vawiina chawimawi phu kan chawimawi turte nu leh pa leh institution head vawiina kan misawm pawimawh tak tak te HRD Board hruaitute leh officials te a hmasa in zavaiin chibai ka buk a cheu. Hun eng emaw chen atang khan Chief Minister Award kan sem hun tur hi kan thlir lawk a. Tin, Welcome Address neia a tul ang ti tur ka nih avangin thu lawi dang ka ngah lo vang a. A hmasa berin Kan Chief Minister zahawm tak, Education Minister pawh lo ni reng tawh. Education Department min ngaipawimawh em em a, kan Department chuan kan hmachhawp te, Department dang te pawn an thik tham khawp a, min lo tuipui a, min lo duhsaktu. A bik takin Education Department in he hunah hian Thinlung takin kan lo lawm che, kan lo welcome che ni tih kan sawi a ni. A dawt leh chuan vawiina kan chawimawi te, HSLC toppers te, HSSLC toppers te, an nu leh pa, an institution te, kan mi bik sawm vawinia mi pawimawh lo kal te, In zavaiin he hunah hian kan lo welcome cheu a, he program hi ropui zawka neih kan chak a, kum dangah chuan Vanapa Hall-ah te zirlai tam zawk nen ropui takin kan nei thin. Amaherawhchu kuminah chuan kan hri reng avangin mi sawmnga lai tam awmkhawm phal loh tih a ni a. Chungte vang chuan dan hnuaiah kan leng a, sorkar program a nih bawk si vangin dan chhungah a thei ang chin chinah he program hi neih kan duh a, sawmawm tak tak te pawh kan sawm kim hlei thei lo va, selected tak tak angin vawiin hun hi kan hmang a ni. Kan program neitu tur hrang hrang te, chanvo neitu tur hrang hrang ten tha taka intih theuh ka duhsak chungin in zavaiin he hunah hian ka lo lawm che u a ni e. Tikha kan program kal leh zel tur chu kan kum President min kaihruai mai se langin kan kutah tun pawh ka dah nghal e. Chairman kan Minister Gopal Chandamaralte kan lawm e. Tunah chuan Pi Esther Lalruatkimi, Commissioner and Secretary, School Education Department, keynote address sawi turin i lo sawm ang u. Pu Chairman, School Education Minister Zaum Tak, Pu Lalchhandama Ralte, Vawiina kan function a kan Chief Guest, kan Chief Minister Zahawm tak Pu Zoramthanga, Board Exams a kan Toppers te leh an chhungte, tin School atanga Principals lo kal te, School Education Department a ka thawhpui zawng zawng te a hmasain in zavaiin chibai ka buk a cheu. Chief Minister's Award hi kum 2014 atanga hman tan a ni a, a hlenchhuah tum ber chu zirlai ti tha ber te thawhrimna hriatpui leh hlutsak an nih zia tarlan leh zirlai dangte fuihna a ni. Kum tinin programme lian tak huaihawt thin a ni a, tuna kan Chairman sawi ang khan Topper te hnenah lawmpuina hlan ni hlanna ni ah hian school atang ten zirlai te pawh tam tak kan sawm thin a, ropui takin hun kan hmang thin a nih kha. Amaherawh chu tun kum ah hi chuan Covid 19 avangin kum dang anga huaihawt theih a ni ta lo va, mi tam tak sawm ngawih ngawih ngai kan hriat te pawh kan sawm thei thei lo va. Ti hian vawiinah sorkar guidelines pawh chhe lovin ti hian hun kan hmang zawk ta a ni. Kumin hian HSLC hi zirlai zingkhat 936 in an exam a, chung zingah chuan zirlai zingkhat 2393 in hlawhtlinna changin vawiin hian he exam a pakhatna dinhmun a ding thei pathum chawimawina kan hlan dawn a ni. Chutiang bawkin HSSLC hi zirlai zingkhat 2324 an exam a, an zingah zirlai 9677 hlawhtlinna an chang a. HSSLC hnuaia stream pathum, Science, Arts, Commerce atang te a ti tha ber mi pali te hnenah chawimawina hi hlan a ni dawn a ni. Arts ah khan topper pahnih kan nei avangin an ni hi pathum ni loin pali an ni ta a ni. Kum tina kan tih thin angin heng toppers te hnenah hian CM Award hi pawisa faiin cheng 50 leh citation mawi tak hlan an ni ang. Zirlai sang rual zingah a ber ni thei te hi kan chhuangin kan ngaisang a, harsatna tam tak paltlang te pawh in ni tih kan hria a, mahnia ka tawngkam hman kha ka khawngaih cheu tih ai khanin ka ngaisang cheu tih ang kha vawiinah pawh kan sawi nawn leh duh a ni. Zirlai dangte pawhin hetiang dinhmuna inhlangkai inhlankai ve na chakna thinlung an neih theih nan Chief Minister's Award for Toppers in HSLC and HSSLC hi kan buatsaih leh ta a ni. Kan buatsaih chhan ang ngeia zirlai exam tur mek te tan chona tha a hrilh chhuah ngei kan beisei tlat a. Tin, vawiina award dawngtu tur te hian vawiina award pawisa fai leh citation kan pek cheu hi in kal zelna tur atana tlem te tala inkawng ti mamtu a lo nih kan beisei a. Tin, in future atan pawha incentive a nih kan beisei a, chumi thinlung pu chung chuan he program pawh hi kan buatsaih a ni. Kha zawng kha a ni e, ka lawm e. Pi Esther Lalruatkimi, Commissioner and Secretary, School Education Department kan lawm e. Kan program dawtah kan kal nghal anga, vawiina kan kalkhawm chhan Chief Minister's Award semna hun kan hmang tawh anga, award te hi kan khuallian kan Chief Minister zahawm tak Pu Zoramthanga'n min sem sak anga, award sem zawh hian thu a sawi zui nghal dawn a ni. Kan khuallian i lo sawm ang u. HSLC topper te chawimawina hi kan sem hmasa dawn a ni. Simon Lalremsiama Hrangpiang, Saint Paul's High Secondary School, Simon Lalremsiama Hrangpiang hi a pa hming chu K Hrangpiang a ni a, a nu hming chu Zonunthari a ni a, Ramlu North Aizawl-ah an cheng mek a ni. Singokhai Chozah Singokhai Chozah hi a pa chu Sitha he a ni a, a nu chu Singothli a ni a, Liu Siaha an cheng mek a ni. Vawiinah hian Siaha ah a awm avangin remchan zawkna avangin a u Aizawl a awm mekin a rawn laksak a ni. Lalhlimpuii, Saint Paul's High Secondary School. Lalhlimpuii hi a pa hming chu Siva Lalsiama a ni a, nu chu Ruth Lalsawmzuali a ni a, Khatla, Aizawlah an cheng mek a ni. Tunah chuan HSSLC topper te chawimawina an sem ve leh dawn ang a, a hmasa berin Christina Lalchhandami, Greenland Higher Secondary School atanga zir chhuak lo chhuak sela. Christina Lalchhandami hi a pa hming chu Lalrawna a ni a, nu hming chu Laldingliani a ni a, Tlangnuam Aizawlah an cheng mek a ni. A dawtliah hian Lalhlimpuii lo chhuak sela, Lalhlimpuii hi Saint Joseph Higher Secondary School-ah a zir chhuak a, a pa chu Vanlallura niin a nu chu Rosangpuii a ni a, Darlawn khua niin Ramhlun vengah an cheng mek a ni. Tunah chuan Science Stream a kan topper Lalremsiama Darchhun. Lalremsiama Darchhun hi a pa hming chu Vanlalpeka a ni a, nu chu Lalthlengliani a ni a, Tanhrilah an cheng mek a, Saint Paul's High Secondary School atangin a zir chhuak a ni. Tunah chuan Commerce Stream lam kan hawi leh ang a, Commerce Stream a HSSLC topper chu Lalhriatpuia Ralte a ni a, lo chhuak nghal sela. Lalhriatpuia Ralte hi a pa hming chu Lalthanpuia a nia, nu hming chu Lalneihpui Ralte a niin Lunglei Changmah rilruah an cheng mek a, Saint Joseph Higher Secondary School atangin a zir chhuak a ni. Awle tih zawng kha kan award sem theih chu a ni a, kan khuallianin thu a sawi zui dawn a ni. Le vawiinah Chairman and Education Minister, School Education Minister Pu Chhanpuia tin kan Secretary te, kan official pawimawh te, tin kan lawmman la tu te, a rawn tawiawm tu te in a vaiin chibai ka buk cheu a. Vawiini kan ngaihthlak ang khan a ti leh chuan CM office lamah kan han ti mai em niang kan ti deuh a, amah chu a hmun a chip deuh e. Helaiah hmun thar tha deuh mai hall a lian viau lo na keini tan tawk en tih avangin helai hmun hi lawmman inpekna atan An han thlang a ti hian kan han siam ta a nia. A lehkha zir te hi kan hun lai chuan a hau tak khawp a. Eng pawh ni sela hun a lo kal zel a ti hian a zir kha tir hreh em em, hreh a tlan bo tlan bo thin kha. Zir chakna stage kan han thlen chinah chuan Inhlawhfa chawpin kan zir ve leh mai a ni. Kei pawh BA ka ni, lung ka chher ngat ngat a, tikhan ka rem bawk a, khatin inhlawhfa chawp khan lehkha cha takin kan zir thin a ni. Thil tum ka neih chu. Champhai hian tawngkau chheh kan nei a, Tlangsang khua ang mai. Thu leh vai lo hi chuan ti ru ve hrim hrim ila an ti thin a ni. Thu leh vai lo hi chu ti ru ve hrim hrim mai hian tum ru hrim hrim hian kan su tlang thin a lo ni. Chuvangin ka rilruah min pass tura chhiam hi chu pass thei lo nei hi ka tum lo hrim hrim mai a, tikhan ah khawnge pakhatna nih te chu kan ti thei chiah lo a nih pawhin pass tura min an chhiam hi chu an pass hrim hrim tur a ni tih tum ruhna rilru kha khan min lo hawlh kal a lo ni a. Chuan mihring hi kan tum ruh chu hlawhtlinna bul a ni tlo tlat mai tur. Chuvangin hei hi pass theih tura miin an ziak a ni. Ka sawi fo thin, Helen Keller-i te pawh mitdel bawk si, bengchhet bawk si, a tet te atangin a nia kum hnih khat let a ni. Thil nung che thei a ni ngawt mai. Bla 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 tih chuan ri a siam thei a ni mai. Mi tawng ri hle bawk. bawk si lo, thil hmu bawk si lo. A tawpah leh he a an han zirtir a, a kal tak tak chu a graduate chho daih mai ni. Tawng a zir a, khawvelah lecture pe tu hming thangah a tang a ni. Pakistan kan awm lai ni Karachi a lo kal nghe nghe a, a hmun takah phei chuan ka hmu ve lo. A ropui em em. Hmeichhe ngawt chu ziawm a, mit a la hmuh theih chuan. Mit tel ngawt pawh ri kan hriat chuan a la ziawm a, mit tel bawk si, bengchhet bawk si, tawng theih lo bawk si tih kha chuan khawvel hi eng nge a thim mup a ni ringawt mai. Amah chu chutiang pawh chuan khawvela graduate ni chhawk a, lecture ropui ber ber khawvela kalpuitu-ah an tang thei a ni. A lei movement kha kut atangin an zirtir a, a vowel sound leh consonant sound an siam a, chuan tawng an zir chawp ta nia khat atang khan khawvela milar a tling a ni. Keini kut nei, kal thei, che thei, hmu thei, tawng thei, ri hre thei kha kha chuan engmah hmain talent hman tur hi kan van nei ropui em. Chu nen chuan an zir chho tel a, khiah khiah kal chho thei vek kan ni. Chuvangin Vawiinah hian hemi kan matric kan tih, kan HHLC te, kan HSSLC te henga topper an ni, topper nih a ropui a, ni zel turin in talent a kha hman tum la, la ni lo pawhin khami khami vek thin ni tih hriain kan dam chhungah hian hei kan talent ropui enge ni la siamtu ten an tih kha. Enge ni the full many gem of purest race serene the dark and fathom caves as ocean bay an ti a, tuipui hnuaiah khuan lunghlu mawi tak tak te kha hmuh chhuah lovin tam tak a awm a, tin thlalera rose par mawi tak tak tuma zavat appreciate lovin an ral thin a ni a ti. Khatiang ang talent ralpui mai mai, talent ropui tak heta awmpui a, tuipui hnuaia ralpui mai mai, thlalera mawina ralpui mai mai nih tum hauh lo mi hmuh turin a mawina, a ropuina kha hei hi kan vaia Pathianina kan tih tura min pek a ni. Chuvangin an Bible chuan mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei ni a ti a ni. Engkim tak tak hriatna, thiamna, physical chhuak thinlung chung nen chuan thei loh dang zawng zawng hi min ti chak tu keimahni Pathian ina min dah min pek nen A ti thei vek a ni tih ka hria ila, vawiinah he kan topper te kan lawmpuina ah hian Pathian talent min pek ropui zia hmangin he lehkha zirna ah pawh, zirna lovah pawh, kan service ah pawh, tin kan nun kawngah pawh heng hi hman turin reserve in keimahni ah hian Pathianin a dah khawm vek a ni. Ka thei ngei ngei a. Enge ni naupangte kan nih lai kan poem zinah khan But the nobler one I'll try tih a ni. I'll try ka bei hrim hrim a tih he thu hnu nei hian hlawhtling mai Boys of Spirit, Boys of an ti kha kha kan zir naupangte te kan nia kan poem zinah pawh a dah that kha. Chuvain vawiinah hian Heta kan sakna reserve Pathianin a min pek hi a full a hmang thei turin vawiinni hi kan battery kan charge na nia i hmang theuh ang u tih kha kan lawmpui nan kan sawi duh a ni e. Amen. Kawlnian Chief Minister Zawng tak Pu Zoramthanga Chief Minister's Award min sem sak a, mitin mamawh zirna pawimawh zia Min hrilh a, thu tha tak tak min hrilh avangin min lawm e. Tunah chuan kan hun tawp lam kan lo thleng ta a, Pu James Lalrinchhana, Director, School Education, Vote of Thanks sawi turin i lo sawm ang u. Chairman kan khualian zahawm tak kan Chief Minister tin kan Commissioner and Secretary School Education Department te HRD Board members te kan sawm kan Directors SCRD Chairman MPSC te a thawhpui te tin vawiina kan ni Kan mi special te kan thleng e. Award dawngtu zirlai duhawm tak tak te, nu leh pa te, ka thawhpui te, vawiin lo kal zawng zawng hmasain chibai kan bawk chauh a, hei lawmthu sawi tur ka ni a. Kan program hi kan en a, darkar chanve ah kan khung daih mai a, chuan hun hi kan nei ta hrep bawk a, vawiinah hianin hei kan mi sawm Tha tak tak te an hmel kan hmu a, hei kan Director SCRT te, tin MBSC ah kan Chairman te, kan Secretary te, kan Controller te exam chu bakah HRD Board members nuam tak tak te pawh hmel kan hmu a, hei kan HRD Board bik kha khawngaih in an ding lawk leh ang u. A kal kal kha mi mal mal a han in sawi chu thei dawn lo a, aw kan lo lawm tak zet chu ni. HR Board members te rawn kal tha hle mai a, kan Vice Chairman Pu Thangmawia mla zawng tak pawh vawiin a kal tura kan beisei a nih laiin kan program kan ti chawp chilh hrep a, program dang a lo nei hlauh mai a, rilru hi peng hle tih ka hria vawiinah. Bial fangin a chhuak a, ka bawk kha kan sawi ran duh a. Le lawm thusawi heti hian kan propose a ni, Chairman. He hun hi kan uphurh hle mai a, Pathian hnenah kan dil a, kan tawngtai nasa a, khaw tha tak hnuaiah te hian harsatna awm lovin tluang takin kan tawngtai nasa niin a awm a, Pathian hnenah kan lawm hle a ni, lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan Chief Guest vela hei kan khuallian zawng tak Pu Zoramthanga kan Chief Minister chungah kan lawm a, a chhan chu a hun te kan han en a, kan tih harh chuanin a zel zel bawk sia hmun hrang hranga kal tur zirlai te kan ni a, kan rilru a awm tel si a, kan Chief Minister zawng takin rang tak maiin he hun hi min han phalsak a. Rem in an ruat sak a hun te min han pe hi sai chungah kan lawm khawp mai. Tin, kha thu kan ngaithla a, a ngaihnawm ka ti a, a khamawm lo ka ti a, a bik takin tunlai zirlai tena kan hriat phak lo harsatna khatiang karah tumruhna nena lo inzir chhuak kan Chief Minister hi a zahawm hle ka hria a, fuihna ropui a ni. Tumruhna chungchang kan ngaithla a. Tih tak takna nena talent Pathianina min phuksak te hai chhuak turin min fuih a, zirlaite chauh a ni lo, kan vai hian a ni tih kha i kan tluk tel duh a, hetiang thu ngaihnawm tak mai reilote chhunga min han hrilh hi kan lawm hle a ni. Kan Commissioner and Secretary Pi Esther Lalruatkimi, IRS, hi lawmthu kan hrilh a, min phurpui thin a ni. Programme zawng zawng hi vawiin chauh hi ni lo, kan thil tihna piangah hianin phur deuh mai hianin kan hotu nihna, kan hotu a nihna ah hianin a rawn pen vat thin a, vawiinah hianin kan Commissioner and Secretary chungah kan rawn hle a ni. Tin, a uat dawngtute kha mi pasarih kan nei chauh a, vawiinah an lo kal a, a hla ber chhia mi kha Unau nu maw rawn kal kha tih loh chu in kim thei nghe nghe a, tin kei tumah aiawhtu te nen hmaih nei lovin in lo kal hi kan lawm a, in hun te pawh a tep tel dawn a, zirna te pawh in ngaihtuah tawh a, hei thil tam tak karah pawhin hian in rawn ti tawh thin a, vawiin chu in ni a ni a, School Education Department ina a tih theih chawimawina zirlai tana a pek theih sang ber. Chief Minister Award tum tura kal hi chu an lawm a, i nu leh pa te rawn tawlawmtute hmel kan hmu a, chungah hian kan lawm a ni. Thei chu ni sela tam deuh kha in rawn kal duh kan ring a, a nupa rawn kal thei tan phei chuan nupa rawn kal ngei chi ka pawh a nia, chung te pawh in vaiin kan lo lawm cheu a, in chungah khan in hlim tak min pek avang hian. Hlawhtlinna vawiinah kan hmu a ni. Tin, kan mi sawmte hei kan sawi nawn tawh a, mi pawimawh tak tak vek kan sawm cho ni mai hian kan Director SCRT te, NBSC hotute zawng zawng te, HRD Board members te, kan mi sa te leh MTF hotute zawng zawng kha vawi hun rawn seng tur hi chuan thil dang pawimawhin dah tha a ni tih kha kan hria a, chuvangin i chungah kan lawm hle a ni. Tin, ka sawi hnaih theih miah loh leh ka sawi lan ngei ngei ngai a awm a, Directorate hnuaiah hian officers leh staff te vawiin atan hian kan inbuatsaih nasa nia, thawh tan nia kan sawi fel niin ka hria a, thawh leh ni leh nilai ni chauh hun kan nei a, vawiin hi D-Day a ni si a, Chief Minister meuh helai rawn kal tur chu kan han buai khawp mai a, a nuam ka tia, kha khanin kan thawhawna a that zia a ti lang a, mawhphurhna hi kan sem chuk mai a ni. Tu pawh mai kha mawhphurhna neiin kan awm a, chu chu vawiini hian kha mawhphurhna te ber atanga lian ber, pawimawh ber, sawi thiam har khawpa pawimawh vek a nia. Chung te chu kan officers te leh kan staff te hian theih tawk chhuahin vawiina hlawhtling khawhna tur hianin kan tang ho tak zet zet a. Nizan tlai tawh takah te khan heng lai pawna building thar ta chu han seng paih ngai na awm te pawh ka paih teuh teuh a kan haw dawnah kan hmu a, ka rilru hlim a ni. Kan chhuah ho na a nuam ka ti a, office ka ropui hle mai. Khang zawng zawngah khan ka thawhpuite zawng zawng chungah hian lawmthu sawi a ni. Awle khang kha kei Vote of Thanks a kan sawi theih a ni a, vawiin kan program hi a tawi thil hle mai a, kan kham lo ang tih te pawh ka hlau a, i rah tha tak a chhuak kan beisei a, kan award dawngtute TV leh chanchin thar hrang hranga news ah te a lo lan kan beisei a. Heng atang hianin zirlai lo chho zel tur ten keynote address a kan Commissioner ina a tarlan ang khan zirlai thar te hnenah challenge chona ropui tak hetiang ni ve duhna lehkha zir atangna leh tumruhna rawn hring chhuak ngei sela tih hi kan beiseina a ni. Ka lawm e. Pu Jason Director, School Education kan lawm e. Tikhan vawiin kan program chu kan lo hmang zo ta a, thlalak ho na hun tawi te kan hmang anga hei hi ei leh in rem in a chawlh zawm dawn a, vawiin program a tel zawng zawng te ni kan support.